ka thon thu te lo ngai thla a min lo subscribe sak tu te zong zong chu nga lom thu ka soya chuan ala subscribe lo te po khan khongai min lo subscribe sak ula no pang thon thu chi sang sang ka ron da te hi in lo mis lo nan in lo mai lo nan notification bell te po khan lo met ula chuan min lo share sak pok ula ti kha ka ron ngien du pok chu ni lo me ole ton tuma chuan thon thu ngei nom to kan ngai thale don ni kan thon thu ngai thak tur chu cheichim fel tak ti ani man la hian lalnu le lalpa in hmanga em mai hi an oma an pahnia an omdun lo hi chuan an hlim ngai reng lova ni tin mai hian sepel turte sanga man turte in an chuak thina zantinin lamna hmuna emo opera hmuna emo an kalja thin boka an zaya an lama plam thum pui tak tak te an ei thina milim tak tak te zinga a hlim berte an ni hialang an bi te po chuan an ti dan chu an enton vezel boka chu wang chuan an nalram hing po chu hlimna ram ti ani hial reng ani chu lalram pia maya chuan lalram dang hi a oma chu lalram chu kong engkima adang lam em vek maya an lalpa chu atum mur reng maya akolin a hlom em mai boka englai ma hian anui hi anun hi anuam ati ngai lo ani a mel chiat em awang chuan ami te po chuan an hlau em mai boka himhmel a hmu hlep te hian a ho em zela chuwang chuan mi lo nui hmel a hmu hlep to hi chuan amana annu atan tir ngal mia mei zel ani aram hing po a in hne tur tak mai mi tui luan na ram ti ani hial ani helal pa swal tak mai hian lalpa hlim tak mai chanchin hi alo hriat chuan a thik em maya ti chuan a sipei tam tak te chu a khoma va bei tur chuan a chuak ta ani chu thu chu lalnu le lalpa hne la chuan an thlen vata lalnu na lo hriat ve le chuan a hlawa na sa tak mai hian a trap ta lalpa kan ro hlu tak tak te hi laila khovel dang late khwa i tlan chhedai mai te ang atia ma se lalpa chuan ni lo ve mam chu tiang tur chuan ka hwai san ma ani bong ek ang mai ni ai chuan thi po a thazo ka ni ti in alo changa ti chuan a sapu asipai ral thuam keng te chu a khom ve ta alal nu du tak chu amang tha nu chuan a sakor nal tak chunga chuan chuangin atlan chuak ve ta hala lal nu chuan mu thei chung chu a thlira an tlan liam ta nu chuan ti thei dang nei hek lo le akut merangot ngot chung chuan a trap na sain a trap ta char maya o avalungai thak tak em lalpa hi lo that ta mai sela engtin nge keile kan phonu te hi kan omta kang ni atia alungai em awang chuan engma e theilova amu thei bok hek lo lalpa chuan ni tinin lekha a thon thina ma se tu kha chu lalin tukvera ada lai chuan man mo ema thukeng tu lo tlan hi a huta a lalnu chuan chu thukeng tu hne na chuan thukeng tu enge chanchin ti in alo zot mol maya thukeng tu chuan indona chuan kan chak ta lovani lalpa po an that to ni relote a kan hmel ma te po helai hi an lo thlengang aron ti tamaya chu vele lalnu chu ni khoshelovin atluta a ama en kol tu mai che te chuan a pindana an zon luta ama dinghwal chung chuan la satakin lusun chungin an trapta a chuta thomri na satak mai hi alo rita a an hmel mate an lo thlengti an thengal maya relote a chuan lalpa nge mai chu lalin chunga chuan ron lutin lalnu chu a ron zong tamaya chu vele lalnu en kol tu te chuan lalnu kuta chuan lalfanu no sen chuan pe a lalnu chu mutpuanin alu thlengin an khua ti chuan an nun na chan him nan an tlan cheta ani lalnu khongai thlak tak mai chu mu chung chuan hlavin a khur hlok maya lal sual tak mai chuan ronzong hmulo se ati hle maya ma se relo te a chuan chu lal sual tak mai chu a pindana chuan a ron lut ta a kona a chan du lo wang te chuan a thin rim em mai le ngala a silk puan in khu na te chu a pot lima a les lukhum chu a phi thlak saka chu vele lalnu sam chu adara chuan a ronin vial chuaka asam chu lal sual tak mai chuan akuta voithum a han veta adara chuan a bang chho nol maya changphut bek ang mei hian aputani
chu lal nu khongai thak tak mai chuan ano te chu pombet tlata khongai na ngenin a train a samaya ma se chu lal nun rong tak mai chuan ti el tak hian adu tok tok a tre tur le a tre thom chuan a ti hlimzia te a hril vela chuta asakora a hlang chawa alalram lampan chuan a ho puita a thlen vele chuan a bul hnai bera thingkunga chuan lal nu le lal fanu te chu khailum tur atita nga se a khon bol te chuan an khoi thlak ti in lal fanu chu alo than len huna nula mel thatak ala ni anga a fapa nei chun in nupuya ala nei duang an lo tia chu an rot na chu lal pa chuan tha ati hle maya ti chuan lal nu chu tawara pindan chung sang ber zim maya chuan akal khum ta a chunga chuan dokan pakhat le khum ru mai pakhat hi a oma chuta lalpa chuan aram then oma ferry chu ako tira ati dan thin anglo takin chu ferry chunga chuan that a chua ve hle maya inti hlimna anei puya ruai a the sak boka chumi zo chuan lalnu hnena a hruai ta a chu ferry chuan lalnu din hun khongai thlak tak mai a han mu chuan a khongai hle maya a kut fop tura azuk kun zau pa chuan kapi inti hwai senang che chanpui theidan tur che kashia in kashia ati sara lalnu chu thu chuan a thlamon hle maya thatakin ferry chu lo dong songin anaute khongai thlak tak din hun in le thok maya a om chu lo khongai turin angena ma se chu tia anin shil ruvel a mu chuan lalpa chu a thinrim maya o chang felfol hian khatianga in tongvel khadu tok ro kapi helaya ka hruaina chan che chu helal fanu te hi nulamhel thatak le van nei tak alani donem ti min hril thei takin ka ti ni aron tia ferry chuan lal fanu chu tha thei to pa en kolani wangin mel thatak le fing taka alo seilen tur thu a hril ta a lalpa chuan lalnu chu awan nei thu le ferry chuan chu tiang chuan soilo sela chuan khairum an ding ei tur thu a hril te umaka chuta ferry chu hruain chulai hmun atang chuan a chuak ta ngala lalnu chu a thap zoi zoi maya lalpara thlak tak fapa nupui la ni turin engtin nge ka fanu hi mel thatak alo selian turin ka du theyang ni ale lama a mel chiani chuan kan pahni hian ti hlum kan ni don boxia lalnun rong tak hian a hmu theilo na hmun khoi molaya thubru thei hlawila o ati vong maya hunle ni te lo ral zela lalnu le lal fanu te chu an cher tual maya a chan po chu lal sual tak mai chuan bechum pathum chau le changthop dumrut mai chau chu ni tina an ei turin a pethina chu wang chuan an dril tram thei maya a topa chuan tlai kha chu lalnu chu lakain alo thuwa la a kai chan po hi lalpa chu mi du am takani wangin lalnu omai mai tur chu a phal lova a chuna zanin la a kai tir thina chuti lai tak chuan pindan kilsira kote takte tang chuan chei chim te rote nal ro deuh mai hi alo wak chuak lal maya lalnu chuan e khai o ran satre rote engti turin nge hela hian ni lo kala voina ka choi turdon be pathum chi akaneya in ei por ron tum te ni chuan hundanga kaljok mai ta che alo tia ma se chei chim chu atlan kwal zat maya chuta moi tak mai hian a han lam vela lalnu chuan azanri atana alo da that chun abe chu apetange nge a chei chim hnena chuan hei la ro le terote ei zo ro a aya thadang pek tur che ka nei si lova ma se min ti hlim em wangin lom takin ka pe che ani hi a han tia a soi zo man chawang tia chuan dokana chuan warung hemmin le theida that pahni hi alo omnal maya dek tak chuan thil tha ti chuan loman an hunge thin ti thina ni hi atia ti chuan afanu ne chuan cho chu tui ti takin an eita an e bang te chu chei chim chu an pe ve boka chuta le chei chim chu a ma ai po moi zok hen a han lam le ta so maya atuk zenga chuan lalnu e tur pe tu chuan be pathum hi aron pele a alan tlem theinan thleng hlai dewa hian aron pe deuh khera ma se ada thla chau tia chuan chei chim te chu lo kala be te chu a pathum chuan ron ei zo le ta vek maya lalnu chuan ei tur po anei talo
chu tianga lalnu ati lung oi lo wang chuan chu cheichim chu rat saswal takani hi he tianga ti fo chuan ril tramin kom mai don ani hi atia ma se eitur lama han en le chuan thlenga chuan eitur chitin reng mai hi alo khat le tatlat maya lalnu chuan tuiti takin a ei le ta a chu chuan ati hlim hle maya ma se lakai tura a han thut le chuan lalfanu chu lalpa tilom thei turin hmel tha takin lo thang lian lo ta sela enge lo thleng ta ang ti te angei to o tlan chua dan tur he thei la chuan o atia chutia a soilai chuan cheichim chu kil khata hian bu kuang sei tak nen hian alo in fiam vela lalnu chuan lak sakin alo phiara chuti pa chuan hetiang bu kuang hi basket ta na dai khop nei hlawila chuan o kanote hi da in mi tuemo kanote en kol du tu tur local hne la ka thak thlatur hi ania atia chutia angai to lai chuan aken lai chu alo phiar zo der to maya cheichim chuan adang aron kenglu zela lalnu chuan basket ta na dai tur hi anei tareng meya ti chuan zan khoin basket chu ata ta chuti lai chuan cheichim chu lalnu ti lom nan alo lam reng mei boka ei tur don hun alo ni chuan be pathum le changdum chu adong le ta ma se ma ang bok chuan chung te aya chuan ei tur tui tak tak chu an ei le ta ni lalnu chuan chung ei tur tui tak tak ti chu khoi atanga local nge ti po angai to thiam lova atopa chuan a basket ta lai chu ata zo ta der maya ti chuan lalnu chuan basket khai thak na chuan eng tianga senge hrui amamo ang ti en tur chuan tuvera azuk daka chuti lai tak chuan Peter tiang hol pakhat lo hoi chho lai chu azuk muta a chu Peter chuan I boina kha ka hria sin kapi I du chuan ka tran puyang che aron tia lalnu chuan o ka thian du tak katana tangkai du tak tak ani chuan hun karuat nia local le la kanote khongai thlak tak hi karon thlak thladon nia ilo la ka ilo en kol selen thei chuan ka hausa khuna loman tam tok ka pedon che nia a hantia Peter chuan loman lampang chu ka ngai pe mo lo ma se thil pakhat doi ro chu ka nei ka thil e ya hian du big reu ka nei thina chung ka du big zinga chuan cheichim thau al hi ka du big ka I omna te khan chu tiang ang chu a omani chuan ron the thamai la chuan inote po thataka en kolani ang ti ka tiama che alo tia chu thua hret vele chuan lalnu chu trapta ma se engtin main a chang lova Peter chuan han ngak le wangwanga chuta engti ziange ni tin han zota lalnu chuan heta hian cheichim pakhat chia oma ate in adu omreu lut tuka tha turanga ka han ngei to hian ka twar theilo ani a han tia chu vele Peter te chuan thinrim zet mai hian eng a inote ifa ngei aya kha cheichim ri thei zet khai ngai poi mo zo ka ni mo dam takin le kapi ikianga chuan hlim taka om turin ka du sakna ka hlana che ke ve thung hi chu khatiang cheichim ang te mei mei chu tam tak ka nei thei wang hian ka van le nar si te hne na lom thu ka soye ati tamaya ti chuan atiang hol chunga kal boy boy pa chuan a ang bor bor maya lalnu ve thung kha chu a beidong hle maya nidang aya chu ei tur anei chung le a cheichi a le cheichim a himber lai ang maya hlim taka alam chung po chuan engma ti theilovin atrap maya chumi zana anote tui taka amuthi lai chuan a basket ta chuan le khathem ada ta le khathema chuan ti hian hanjiaka he note hlimlo tak hi aming chu Delisia ani e ti aziaka chu athil zia chu athom hno chuan akil beta basket chu chin atum lai tak chuan cheichim chu aron zuang lut zok maya note lu khama chuan aron thuta a lalnu chuan o trote inu na chan nan hian ka chan na sate nia tuna chuan engting e ka Delisia hi enkol ani don nge don lo ti po ka hria ta kang midang te chu ni se kha Peter du am set ei tur khan an pe dei tong che ma se ke chuan ka ti theilo ani a hantia chu vele cheichim chuan minring ro kapi ingel neina hian in chhir ngai lowang ti in ron tong ta meya chu tia ron tong ta mei chu lalnu chuan mak ati em maya mak ati le zwal tur chuan chu cheichim nar zum ve mei chu alo dang lama mel thadewa hian alo changta
ake te po chu lo dang lam zela chuta aron sang ta thut maya lalnu chuan a hre ta ngala lalpa swal takin aron hroi ferry khalo nirang maya lalnu makti hmel mu chuan ferry chu anui ta a katan thian thatak ni itlin don nge don lo ti te ke endua a chan po ke ni ferry te hi kong tin renga kan hausa a ma se thian lama chuan kan hausa lo khop mai thian char hi kan har sa thle ni atia lalnu chuan I thian ni turamin lo du chu a om lo zok lu tok mai ngai na tom takini sia ti in a han fopa ferry chuan ani thau mai katana kom nuam tak tak te hian min man tangka en du wang chaute ani thina chung ho chu thiana po ka chiar lo ani ma se cheichim khongai thak takha ingai sakhle ni ti ka hriat khan ane na tang khan hlok na ineyang ti ishemi alova han en chin le deu che kha ka dua ti chuan tukver tangai biak pitara khan ka chang le a khata khan min mangai tak tak ani ti ka hreta ni atia chuta lalfanu lam chu a han hoya a hmui no tak mai chu voi thum a han fo saka nau terute ipa ain I hausa don ani ti katia ma che kumza idamanga ihmel tha in ihlim reng bok don upatna awanga vun chuar ti vel chu I hlau angai lowang a han tia lalnu chu alo hlim em maya ferry chu lom thu a hril mot mot maya afanu delisia chu ama fa ang taka enkol sak turin angen ngal boka chu angen na chu ferry chuan alo rem ti ta a ti chuan no te chu basket a chuan da in an china fimkhur takin tower atang chuan an thlak thlata a ferry po chu cheichima ain siam le a chu chuan second claim te chu a chu chuan second claim te chuan ati muan pha a chumi nu chuan bu pol atanga siam hrui chu a zo thata a ma se a topa zu khlem chuan no te chu alo bo dei mai ti hmu tamaya chuta hlau thong em mai chuan lalnu omna chuan lo tlan le ngala engkim kan chanta kamel ma ken kalin chuan lalfanu chu arbo dei mai ani chu ferry swat tak mai min hotu ania ke ain opat zo baka ke ain athil ti theina anasa zo boka ama kal zongin engma ka ti thei silo aman na laka tanga delisia chan chhuwa dan tur ka hre hau lo mai aron ti nok nok maya chu thulal nui na hriat vele chuan a thin lung chu a ke chhia ani ber mai ferry hne na chuan ano te chu la le tura a thei top chhuwa turin angen ta a chuti lai tak chuan chope tu chu alo kala lalfanu a hmu lo wang chuan rang takin lalpa hne na chuan kalngalin avashil tangala lalpa chu thu lalpa in chu thu hriat vele chuan thimrim em mai hian lalnu omna chuan kalin engthil nge ano te chunga ati ti chu aron zot ngala lalnu chuan ferry pakhat a hming po a hriat lo chu lo kalin ano te chu aron chu sak lui thu alo hrila chu vele lalpa chu thimrim em mai hian a ke chu a per vak maya orap thak em mai hian khailum iniang ini tur thu ka hril fo chekha atia chu lalnu khongai thlak tak mai chu a hnuk chhuaka thingkung lo om hnai bera chuan a hruai chhuaka thingkunga chuan lonin khailum theina tur thingzar vel a han en fela ma se alon sang ta ti vele chuan ferry chu lang theilovin in siama lalpa chu azui chho ve ngala chuta anam thuta lalpa chu atla thata dum maya atlak na lama aha pali abal boka siam that atum vel lai chuan ferry chuan atolai lir thok theya chuan lalnu chu a chuan tira ama khesl moi em a chuan a hroi te dai maya chuda chuan lalnu chunga chuan a fel hle maya afanu delisia wang chu ni lo se lalnu chu a zong hian a hlim tur hi ania ma se cheichim fel tak mai chuan a thei top chu chuama se kenkalidin lalfanu a thu ru na chu an hu chuak thei lovani kumsom panga loliam veta a lalnu po chu alung ngai na tang chuan aron tha chho ve zela chu ti lai chuan lal swal tak mai fapa chanchin chu alo hre ve a chu lal swal de fapa chuan turkey vultu nula chu nupuya nei adwa ma se chu nula chuan a du lova chu ti chung chuan in nei thomhno tur po thui ania ro pui takalom tum ani wang chuan michitin reng mai te chu in nei na ro pui taka tel tur chuan an kal khom na sa hle ni ti te chu lalnu chuan alo hria a
chutianga turkey vul tu nula lalnu ni du lo tu chanchin chu alo hria chuan ange event ta hle maya ti chuan cheichim te chu ar vul tu hmuna chuan chanchin hre chiang tur chuan avakal ta ni chu nula chu lungpui chunga lo thuin ava hmua kelongin alo oma a kebula chuan rangkachak le silver kon korfual ribbon lace lunglu le pearl te a cheimoi chu alo om hnuangin achunga chuan turkey ho te chu veitonin an rap nok maya chuti lai chuan amazona chuan lalfa pahmel chetak mai chu ading ran maya pasala anei lo chuan tihlum ani tur thu alo puang zwa maya chapo tak mai hian turkey en kol tu nura chuan ka nei ngai lo wangche ihmel chero puisi ipa angche anun rongi ni hi ka turkey te nen hian thamon takin min om tirte I thil pek thadeu te a hian an kiang om hi ka du dei zokania alo tia cheichim te chuan ngai sang em mai hian alo thlir ranga fawang lai ang main a hmela thain anala lalfa pa akalbo ve le chuan lo nei tunu angin a in siama nula hna chuan chibai le nula pel tha turkey thatak takin nei ni hi le avatia nula chu hanin hera zaidam he takhian peter chu han ena chuta chuti chung chuan lalnu hlim lo tak ni turin min du ani si hi enge nangi ngei ve dan le ti in lo zot ngala ferry chuan kanau lalukhum chu thilmoi tak mai ania ma se chumin akentel chu engma ishelo ani ti in lo changa nula te chuan ka hriat chian ema wangin lom heng thomhno te hi pakhat ma po ka hak du lo ni ma se tunge kapa nia tunge kanu ti po ka hra si lova khovela hian thian pakhat ma ka nei lo ani ti in lo changa ferry chuan thatna le moina lalram som ai po hluzok in nei ni hi ma se min han thil te kanau engtin nge hela hian ni lo oma chuan engtin nge nu le pai mo thian mo po in nei lo theya ti in han zota nula chuan ferry kankali ni chu helai kalo thlen chan ani ber mai a chan po a hnena ka om chung khan kut thak le an khum ka hlo renga tong kam chetin reng tong khum ka ni boka a topa chuan ka tuar thei to thlot lova ala ka tang chuan ka kalna tur lam po shelovin ka tlan ta chiam maya thingmuna ka kal lai chuan helel fapa swalzet mai hi hian min hmuwa a ar vul te en kol turin namin pek thei tur thumin thila kai chuan lom takin ka lo pom hala aba chu ni tin ka hmu thin ang tinge na rek ren ka shelova tuna la min nei du thu soi le a ma se ka nei du chuang ngai lovang ka nei du ngai chuang lovang atia chu thu a han hria chuan ferry chuan chu nula chu tu dang ni lovin lalfanu delisia ngei khani ti ashita a chuta ani enge hming ni a kanote a han tia nula chuan ishe tu ni chuan kaming chu delisia ani tin na lo changa chu vele ferry chuan delisia chu ngonga vakko ngala a fop ngal lo chowa nula hnela chuan o delisia I thian hlui ka ni lom a topa ka hmu chu ka van lom tak em ma se khai kor hlui to tak I hak lai kha chu in me hle mala choka na thok tu nula yang tat mai he kor moi takhi han ha chin te adang lam nei lo en chin te ang a han tia ti chuan delisia chuan alukhum chu han phoka asam moi takle tle siaw mai chu aronin phel kha chuta akyanga luite tui luang film tak mai chuan okutle a mai te chu han sil faya abiang te chu rospar ang mai na lo sen tai tak maya ferry na pe korfual lunglu te cheimoi han hak chuan khovela lal fanu mel thaber mai hi ang bera ferry po chu alom ngei mai tuna chuan delisia ini na ang takin ilang ta ilan dan chu enge ngei dan le tin azot vel chul maya delisia chuan khoilai mo lal ro pui te fanu angin ke ngai ti in na lo changa ferry chuan lo ni ta la I lom ange ti in han zot le a lal fanu chuan kalom turania lom ti in a changa ferry chuan ani chuan naktu ka he ni tan chanchin lo om deuh ka nei mai theinia a han tia rang takina khes la chuan atlan let le a lalnu chu pon thui parin a lo boi hle maya ferry chuan le kapi khang irang ka chak hriau le engi lo te kha I thap phalangim chanchin hriat to zonga lom om ber tur ka ne nia avati sara lalnu chuan thok han lak hal pa hian khai
kalalpa lim thei tak thi nuwa le ka delisia ka chan ta ka tang khan khovela chan chin thar zong zong te hi he ka hriawa hian ka tan chuan an hlu to lo ani ti in lo changa ferry chuan kha khati khan in tingui to ngot te ngot chu chiang takin ka han hrilang che lalfanu chu la dam thalu tukania ani ang tukanal kala mungai lo adu ani chuan nak tu ka po hian lalnu ni theyang ti in thilom dan le thlendan zong zong te chu lalnu chu a hril ta veka atira chuan lalnu chuan a fanu delisia mel that je han thria chuan alom em maya turkey veng tu nula ani ti han thria chuan a tap le ta chuta lal rong lu tuk mai fa panu pui ani mai thei thu chu kangai thadu to lo tite vakalila heta isroi hong halang atita a chuti live ve thung chuan lalfa pa chu delisia chunga chuan a thin rim em maya thingkung hnuaiah chuan thuin delisia chu ring tak tak hian alo room khumin alo an khuma atopa phei chuan lalpa chuan alo hria atuk vera tang chuan engei chunga thlenga heti tak mai boina siama ibeng chena aron ti ul maya lalfa pa chuan he kan tarki enkol tu nula wang vek hilom min hmangai du lova ti in lo changa chu vele lalpa chuan a hmangai du lo cha kan the thoi don alom atia aveng tu si paite chu kovin delisia chuan he na ron throi turin thu apeta hala nui kur chung hian lo enro re lo te a ka hmangai tir theilo che chuan a han ti zuya ti chuan veng tu te chu turkey vulna hmuna chuan an kal ta hala an han zonga an hmu mai si lo ma se chu lai hmuna chuan delisia chu a kor fual ro pui tak mai le lung hlu siam lalu khuma lo ding chu an hmuwa chu lal fanu mel thae me mei an hmu chuan biak po an han hmu chuan biak po an begam mang lova ma se ma jok chuan moi ngai tak mai hian helai hian engin rot in chon ti min thil the nge ti in lo zota an di chuan kapi helai a hian mi satya deuh mai delisia ron throi tur tir kan nia ti in lo changa delisia chuan e khaile chu kaming ani chu enge min du na chan ti in lo zot le a chu vele veng tu si pe te chuan atlan chwa an hlo wang chuan akut le ke te chu thrui zen throl tak mai hian an phuara lalpa le afapa ten an lo nga na lama chuan an throi ta a lalfa pa na lo mu chuan delisia chu anal em wang chuan mak ati em maya ani ang lo taka thinlung sak vak lo zok ti chuan an khong e ngeyang pa se lalpa nun rong takero chuan diriam takhian alo nu ivela ole uchang ter te lau om mange engwang nge ka fapa nang ai na sat taka mel thale fel zok hi i hmangai theilo man moin tunai hen hmangai ngal ro ani lo chuan poli vekin niang ati tamaya chu vele lalfanu khongai thlak tak chu hlawin a khur hlok maya a thing hala tap chung hian o khongai min pot lip lo sam ro a shom don e mai kai ngei tu anan di ni thum hun min pela ti chuan i duang chuan min ti don dia ti in angen ta lalfa pa chuan potlip lai chu an potlip lai chu mu achak ko tang chu ma se lalpa chuan rip chung thim takada turin thu apeta a chuti lai tak chuan ferry lanu chu tolai lir thlok thei chuan an lo thleng ve che a thil thlendan awang chuan lanu chu amang angin shom ati hle maya re theile awan doi reng tura ruat an ni thu te asoya ma se ferry chuan hwai sen turin alo fuya tumru ti hriat taka alu bu ngo pa hian ka tor tir don alom ati so maya chumi san chuan lalpa nun rong tak mai chu akhuma amut vele chuan ferry chu cheichi ma achanga alukhama chuan avakal thena lalpa beng chu avase sakta lalpa chu a trering phian maya ale lam hoi chuan ain le teu thaka ma se afu chuang lem lo a chan po cheichim chuan a beng le lam chu a ma ai na zok chuan a se sak le ta chu vele lalpa chuan ring zet me hian tual thatu rup in aw roi maya a awri chu hriain engthil nge thleng ta ti hreturin veng tu te chun lo tlan khoma ma se tu man mu box si lo chu ti lai chuan cheichim chu lalfa papin dana chuan alo om le man dai to a lalpa chunga ati ang chi a chuan lalfa pa chunga po chuan avati vea zan khwa mai chuan pindan pahnia chuan atlan tona atopa phei chuan mut kham lo nen
lau bok si chuan lalpa chu alal in atang chon atlan chuaka min tral puiru sa su ten min beinia tin a au chuak roi meya lalfa paina lo hriat chuan athova lalpa hnunga chon atlan chuak ve ta thui pon tlan man lo lui lo oma chuan an pahnih chuan an tla a tu manan chanchin an thele to ngai lo ani chu vele ferry fel tak mai chu lalnu hena chanchin hril turin atlan fata ti chuan an pahnih chuan rip chung thim tak mai delisia an tan tir na hmuna chuan an kalta a ferry chuan kongkhar tin chu awan athil ti theina tiang chuan avasik tir zela kongkhar chu aloin hong hal vat zela ma selal fanu omna thleng tur chuan kongkhar somli zet mai an kalpel angaya atopa chuan lal fanu chu an va hmuta a ani chu chuata ngui em mai hian alo thua ma se lalnu chuan a hmu vele atlan lu ngala minute kha chung lek in voisom ni lai a fop mana anuya a trap boka delisia chu thil khandan zong a hring ngal boka lalfanu chu alo lom em maya chuta ferry chuan atana arangken korfwal moi tak le lunghlutero moi tak te chu a entira hun min khoral tir suang che mi puite ma thu kan soi ngai ni atia ti chuan akal ma sata a korfwal hnung fit som ni vel zeta sei hnuk chung chuan khun khan tak le zom takina kala anunga chuan lal nuina zuya ani chuan velvet korfwal rangkachak le lunglua chei a ha lukhum em mai ni eng ai po eng zok hi akhum boka anung bera chuan delisia lokala anal zia chu soilei thei po ani lo kotler chu an kalpel zela an mi hmu te chi beina apiang mai chu miro pui an niemo mi te an niemo an chang let ve zela mi zong in an ron ena heng nu zom tak te hi tu te nge ni le ti in an ron zui ve zel boka mi pui pun khom na hol chu a kha nu chuan lalpa nun rong tak khole tuite te na chuan lalpa him thei tak fanu delisia chu an lalnuwa an pom thei don le don lo te azota an pom thei don ani chuan a pasal tur thatak azon sak tur thu te soin an ram chunga chuan hlimna le lom na chawin hun a chang to anga hlim lo na le lungai da reng chu an ram chunga tang chuan a hno kian tur thu te han soita a chu vele mi puite chuan a rolin kan pome kan hlim lovin kan shom rei to ma ani ti in an awa an zawai chuan an in kaya lalnu delisia le ferry te chu an ron lam huala chuti pa chuan kan du e ti in an zai thup maya chumi zonga chuan thlertina chuan roi thein halmoi an hal chu maya zan khwa khovel fanga chuak ferry chu atolai lir thlok theinen chuan atuk zinga chuan alo let le a arwal chuan lel fa pazai dam ber meile mel thaber a hria chu ron throi ho ngala adu em wang chuan lel fanu delisia na ram ho vele chuan a hmangai ngala lel fa pala chuan khovela lel fa pawal nei ber ni in ein thre hian poka lel nu po chuan anuna vandoina aton thin te topna lo thleng ta ti hria ti chuan hlim takin an omta ani top ta